He dil hi tuifinriat hnaih taka awm dil niin he dil hi tuifinriatin a chawm a ni a. He dil hi Palau rama Elmark thliar karah a awm. He thliar kar hi Rock Island an tih te zinga mi niin mihring luahtu an awm lo a. Tuipuiin a chawm dil hi helai velah hian sawmsarih lai chu an awm. Jellyfish maktaduai tam tak chu helai hmun kalpel hian an pem ruih ruih thin a. He dil sei zawng hi feet sangkhat zanga sawm niin a zau lam hi feet zanga sawmhnih a ni bawk. A thuk lam hi feet za niin tuipui hrula awm a ni. Thlasikah pawh he dil a khawng ve ngai lo bawk. He dil hi chinai lunga siam. Miocene Reef kal tlangin tuipui nen an inzawm a, amaherawh chu tuifinriat nen hi chuan an inhnaih lutuk chuang lo. Jellyfish eng, yellow mawi tak tak, golden jellyfish an tih hi he dilah hian an tam em em mai a, an hming tak chu Mastigias a ni. He dila cheng nungcha dangte pawh hi helai dil vela cheng nungcha dangte aiin an danglam zawk tlat mai a. Tuipui a hlat deuh bik vang te pawh a ni mahna. He dil hi dil danga tuite nen an inchawhpawlh thei lo ang tluk a ni a. He dil hi lung bang leh thingkungin an hual khup mai a. Dil vela thli thaw viau tur pawh a dang tlat mai a ni. Thli hmanga tui dangte lo luang lut tur lakah veng a, a chhan dang pawh a awm ve tho bawk. He dilah hian jellyfish bakah sangha dangte leh kawp pawt an tih te pawh an cheng ve a. He dil leh tuipui thlunzawmtu hi leikua pathum an awm a. Heng leikua tunnel te hian tui phone te chu he dilah hian chhung lutin an paih chhuak ve leh thin bawk. He dil pawn lam hi chuan ni eng hmu thei mah se, a thuk lam hian ni eng chu bacteria ten an lo ei zawh zel avangin a thim mup mai a. Chu bakah mihringte tan pawh luh thuk theih chin a awm a. Thuk lutukah chuan mihring vun tana a hlauhawm thei avangin thuneituten phal chin an duang thlap a ni. He dil hi kum singkhat leh sanghnih vela upa a ni a. He dilah hian jellyfish chi hnih an awm a, chungte chu Moon jellyfish leh Golden jellyfish te an ni. Helai hmunah hian jellyfish an tam reng bik lo. Kum sangkhat zakua sawmkua pariat tawp lamah phei kha chuan Golden jellyfish bik hi an mang thak mai a, van neih thlak takin kum sanghnih sawm pahnih ah kha chuan an lo tam chho leh tan ta a ni. Moon jellyfish te hi chu an danglam phah lutuk lo niin a lang a, helai hmun tlawh tur hian Tourist te chuan kal phalna pass an neih ngei a ngai a, he pass hi dollar zaman niin ni sawm a daih a, he jellyfish lake ah hian diving mask nena tui pawn tak taka luh a hleuh snorkeling chu phal a nih laiin tui thuk lamah leh tui thuk lamah luh scuba diving erawh phal a ni lo thung. Phal a nih loh chhan te hi mihring ten an hnunga an phur Scuba tank atanga puar pawleng leh phuan lo chhuak te chu jellyfish te tan hian a hlauhawm thei a ni. He dil han luh a meter 15 hnu lama thukah hi chuan hydrogen sulfide a tam em em a, hei hi mihring vun chhunga a luh vaih chuan thihna hial a thlen thei. He tlang hian a hming a pu zo kan ti dawn nge? A ze mil hian a hming an phuah thiam kan ti zawk ang. Tui phone ang maiin he tlang pang hi an tial ruai mai a, an mawi tak zet a ni. A awmna hmun hi Coconino Country, Arizona ah a ni. Jurassic hun lai atang daih tawha lo awm tawh kha niin an sawi. He tlang hi sandstone a ni a, America ram Arizona leh Utah inrina hmuna awm a ni bawk. He tlang panna kawng hi a awlsam vak lo niin an sawi a, hiker leh photographer te pawh a huikhawm takzet mai. Helai hmun vawnghim tur hian signboard pawh engmah tar a awm lo a, helai hmun awm dan leh a zia rang hi A novin a ruala mi tam tak rah theih chi a ni tlat lo va, mi tam tak an kal sup sup chuan he a ze mawi tak hi a hmelhem ve thei tlat a ni. Chuvangin he hmun tlawh duhtute hi lottery hmangin an kal dan indawt an siam thin a, ni khatah mi 20 chauhin he hmun hi an tlawh thei niin a lang. Helai hmun hi dinosaur te khan an lo rap nasa hle niin an hria a, dinosaur te vanga hetiang zia nei thei te pawh a ni maithei. He hmun hi tlawh chak an tam em em mai a, a bik takin favangah hian an tam lehzual. Helai hmun panna tur kawng hi a hran pha a sial a ni lem lo a, chuvangin hmuh fuh mai pawh a awlsam vak lo ang. He hmun thleng tur hian thlaler te pawh pal tlang a ngai a, kawng hahdam tak chu a ni lo niin a hriat. Kum tam tak chhung chu ni khatah mi 20 bak tlawh an phal lo va, mahse ni kum 2011 atang khan ni khatah mi 64 lai an tlawh phal a. Kum 2018 ah pawh khan mi nuai khat leh sing ruk sangriat 370 laiin tlawh dilna an theh lut a, mahse mi 7,300 chauh an hlawhtling. Mihring bakah ui pawh hruai an phal bawk. He tlang chhip hi mihringte tan bun ang maiin a zawl duai mai a, a zau phian leh nghal. Thlai, hnim leh nungcha dangdai tak tak an tual chaina hmun a ni a. He tlang hi Venezuel ramah awmin Venezuel rama hmun sang ber a ni bawk. He tlanga hmun sang lai ber hi Laberintos del Norte a ni a. He hmun hi December atanga April thla ah tlawh a thlanawm ber awm e. He tlang hi Portuguese tawng chuan Mont Roraima an ti a, Tepui Roraima leh Koro Roraima pawh an ti tho bawk. Venezuel ramah awm mah se, tlem chu Brazil leh Guyana ramah pawh a inphah thleng tho. A san zawng hi feet 9,000 220 niin he tlang hi an chhinchhiah hmasak ber kum chu 1996 daih tawh kha a ni a. England explorer Sir Walter Raleigh tan a ziak a, he tlang hi kum 1984 ah khan an lawn a, British mi Than chuan a ho. He pa hi Fiji Governor a ni zui nghe nghe. He tlang hi Venezuel atangin an lawn tlangpui a, Brazil atanga lawn dawn chuan helai hmuna awm te hi an nel awm vak loh ni tur a ni. Bakah Brazil leh Guyana ram atang chuan lawn a harsa bik viau ni awm tak a ni. He tlang lawn tur hian ni khat thang a ngai ve a, lawn chhuah hnuah hian a chung zawlah kem neiin an riak thin. He tlang hi mel kua laia thui a ni a, chinai lung hmanga din a ni bawk. Thlai hi an tam vak lo va, hnim buk erawh an awm ve nual thung. Roraima tlang hi Pemon mipuite tan chuan hmun thianghlim a ni a, heng mipuite hi Kanaima National Park-ah an cheng a. Roroi awmzia hi blue green tihna mai niin Mama hi amazing tihna a ni. A awmzia chu thil mak pawl leh hring tihna a ni mai ang chu. A bul vela chhum a han zin chuk tawh phei hi chuan chhum chunga tlang thlawk emaw tih mai a awl viau ngei ang. He tlang hi Venezuel, Brazil leh Guyana ram inrihna hmunah a awm a. He tlang 75 hi Venezuel ram chhungah a awm thung. Han en mai chuan chocolate rawng ang tak mai tlang pawng te chu an rawn pawng chhuak thliah thliah mai a. Han en mai hi chuan rannung te chi ten an laih khuar thar hlim ni mai hian a lang a. He hmun hi Philippine rama Carmen, Bohol ah a awm a. He ram hi kilometre 50 bial vela zau niin tlang pawng 1160 lai a awm bawk. He tlang te hi ruahtui tam lai chuan hnim hringin a bawh chuk thin a, mahse khua a lo ro chho va, heng hnim hring te hi an lo ro tel a, chocolate rawng ang maiin tlang te hi a lo uk thup ta mai thin a ni. An mawi danglam em avang hian ram hrang hrang atangin tourist a hip hle mai. Hetiang tlang pawng tam tak leh danglam tak hi chu khawvel hmun dangah pawh an vang viauin a rinawm bawk. An pian hmang hi thil mum zum Kawn shape ang hi niin a tlangpuiin feet 98 atanga feet 164 a sang an ni hlawm a, tlang zinga sang ber erawh feet 390 lai a ni thung. Khawro laia chocolate an an thin em avangin chocolate tlang tih a ni a, chu bakah chocolate siamtu company lar Hershey company in chocolate an siam hmasak ber chocolate kiss an tih zul zuia phuah a ni bawk a ni. Tlang inkar phaiah te hian buh leh thlai dang te pawh an ching ve thin a, mahse helai hmunah hian lung lak an chin tak avangin thlai chin a buaithlak tan niin an sawi. He chocolate hill hian thawnthu ngaihnawm deuh a nei ve a, hmanah chuan khaw pakhatah hian. Lawi ang deuh lian em em mai hi a awm a, he lawi hian an thlai chin te chu a ei zo zel mai a, an nin tawp chinah chuan he khaw mipui te chuan an chaw ṭhing leh hing zawng zawng te chu la khawmin he lawi ei atan hian an dah ta a, lawi chuan a lo ei ngei mai a, mahse a pumin a pai thei lo va, a e chhuak leh vek mai. Chawchhia tam em em mai chu e chhuakin a ek te chu a nawm thur thluah hlawm mai a, he ek te hi a ro hnuah chocolate hill ah hian an lo chang ta a ni. Tourist ho tlawh atan tlang zinga sangkhat zahnih 27 te chu ruahman a ni a, Philippines sum lak luhna pakhat Chocolate Hill hi sawrkhar lamin venhim nan ruahmanna an siam sak a, he hmun danglam tak hi a mawina leh danglamna hmu tur chuan khawro deuh laia tlawh a ngai dawn a nih chu.